ole mi lo ngai thatu te in zawa in chibai karon buk le chewa in lo dam that nge ka be seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin dur sakna karon lan le basa cheu ani story tharangai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nom kan ti song ani ani lo te kan lo se le thon ni o laram tluang e kani a kum som ni palina ka mang me ka kano in min bor sana tangin kum thum lai alo liam vereng to mai chung ko hian nu ber emo pa ber emo an bor hi chuan chung ko hi har san na engemaw hian min tlak bawk do an ti te hi a dikhian ka ring lo thina man laia kan pi le pu te tong upa ti lampang etiang man lai thil kal to ti lampang hi ke chu ka ngai san lo zo tak mai ani a ma se ke mani chung ko an thleng ve a chung ko anu ber kanu an bor ta ka chuan tluan lo na engemaw kan nei chowa kan pa ngai le hlei thei reng lo maya makte po ke pon ka ti ve khom mai kan vok vul te kanu tam lai chun kan tluang thin em a ma se kanu boral nuwa pahnih ngot mai vok po bultan le tumin kan han vul ve a pahnih ngot mai min boral san pahnih ngot mai min thi san le to a ran vul po kan tluang hlei thei lo chu tinga vok po pahnih ngot mai kan ti thi ta ka chuan ka pa in inu boral hi kan la tur hri ani hi kumnga tal ave nuwa lo chuan tiang he chu upa point engemaw hi om thin an lo ti thin kha kumnga te han ve phot se kan ti thale don ni i to hri lawang o te wangin vok vul ran vul phei chu kan chola kapa in sarkar na athok hran lawa kani po tu ma sarkar na ti lampang thok kan om lawa ka changche hi kum som ni ani ve to a tlangwal ve to a ni po remreman in lo a ke hi upaber kani a kum som ni pali kani a ka changche hi kum som ni in e pa ni a chumi changle chumi pa pakhat om le in kan te ber me chia ni thung putling thau to ang chon kan lang ve na in ka hrelo enga tinge kanu an boral tak nuwa kan ding chu le hlei thei to re lo mai chen le har san na enga mai min tlak bokin kani una ho po chang le kan dam lo choka a chang le ka pa adam lova chu ti reng chu kan khosak dan ani a amak ka te thin khop mai ka pa in kanu dam lai atang to in nimbu huan siamang uti a chungka chu kan boi puya ma se tu angin ala poitling tak tak box silo baka du angin kan enkol ne box silowa balna mun siamang u atile a chu po du angin poitling kan poitlin tak tak theilo in lo angai box sia ezon angai box sia hon lampang han enkol tu tor kain dai thin lo ani ti chuan kan nimbu monte kan balna mun tur te po chu kan pam tul zo tak feka kum som ni pali lai te kalo ni ve to a kapala hian pasal tur chia tha emu chuan pasal nei zai ro min ti reng mai mei chia chu pasal nei va thi tha baka ha mei pa hian kum som thum thin mai no pui pasal hi chu nei tur kum som thum thin no to nu hi chuan nei tei kan hu phurin kan the zo vek to thina ati thina ma se pasal nei san tur ang zonga ka in ngai to hian kapa ka ngai to a kanau te ka ngai to a paka mi pa hi chu mei chi angin thil te allo ngai to kim ke lawa ka chang te pani la mi pa ve an ni a dan thokan va chuaka in chunglam thil engemaw puimo khatiang lampang phei chu an ngai to lo em ai boxi omlo san ta ila kapa ahel ro boyanga kapa ha thin don lu tuk te hen ka ngai to thina to tiang lai kara chuan min be sei ve ting tang tu ti maila min ngai zong ve em tu uchan hi ma hi oma zantin deuh thaw hian sanlama hian ni por leng ve thina ma se kanin upat le lutuk bok nen ba ka ami zia te ka ngai nat lutuk zong te lo ni lo bok si a chu tiangin ka uk sak lutuk lem lo ma se zan khat chu tlai khat chu zan re kan ei lain ka pa chon iu chana hian ti hen ron rim ve zia che a ka be sei ve khop mai che a ele chen ron rim ta chu non te po ilung han ti le na chen te po nei ve lom ni ani po he poi mi lo ne ma mi i nei do ani chuan ka pa chuan ti a ka pa kan kuma in thlau box si a boi thak ba ka mi se hi ka ngai na chong ani lo kum kho han chen puya pasal tur ang zong chuan ka tia ma se ka pa chuan poi ti re chu ma mi kum in upat le da chu mi pa phe chu upade zo ki ne se tha zo ado thiam chenga adom thiam chenga tha thei zo kalom ka pa la chunga te ta se la usana hi chu kum som thum panga vel ani karinga akum zat ka cheng chi lo kai som ni palina ka mang me ka tiang chon kan kara kum som chat chu atla ti na ni chu amel phei chu to tiang in awa che chiam po ni lawa apum ro po ei om tak phei chu ni lo
maro choma hi mi thoveng ve chi mi tong pot ang chi ni a tiang mi pa hi kei ka ngai nat lo zong ni a na ti lampanga chun chu tiangin na regular ani po nei chuang lawa arem rem tho chu ani mai ma se ni chung ko ve thung ero hi chu an rol tha a kani chung ko hi kanu lampo ka pa lama po kan rol lem lo chung tiang te ni wang chun ka pa hi ani chu chung ko an rola a chung ko rol tak ne na in sui zom the hi chuan kani ang chung ko tlem ta na chuan thil that tak ani a chan chu mishing in dam mo hritlan chian ni that ni te kan lo tok thina ka tianga hian chung rol na chu an za om bi ka in tu moi bi ka ang kha che reng tur a chu tiangin du thu han sam tur ang zong le mi that ta khan nga ka han ti turin kani po engma kan ni chung lawa chu wang chon muang ang hi a ye om lu tuk te an ni lem lo hi chon nei mai he tha ba ka roi lo te ti lem lo boka e tiang wang ringot po hian tu nang la ya chuna thaviau mai sarkar na tok te han em sang lu tu ka mit te han ti sang lu tu turin kan din mun la he te mai he ni a tin nang la le kha tiam sang poi lo ni big box si lo chu wang chu ni usan he kai zong a tha ka ti pui che ka pa chu ti a ma se tu tiang ka pa in min e pui lo awang chon uchana chu kai ma chon du na aron piang ngot thei big lo ma se ni kho lo rei zela uchana chu aron lenga mei chia le uite a chu nel pe zunan oi thin ti te po kha a ke po hian ka chang zo te po ni ma na le tu tiang ron leng ta chu ke po chuan tlem chun ka ngai na ve tela tum kha chu uchana chu an unau singa upaber ten contract na lian le tuk lo hian bu a chumi thok tur chuan kan riak do na a ka ren re wang to na nia ti a iwan ngai om don ve chu ti ngai re wang te chuan a thupung chuan ka ti ve maya te chuan tu za na tang chuan uchana chu ron leng talawa chu tianga uchana ron leng talo chu mak de main ni dang ang lo takin zan dang ang lo takin ka ngai ta veng mai te chuan uchana chu chumi kar zong chu aron leng lo zui ta a kalunga leng ka ngai ta veng maya e he ke hian kan din lo line ka tum lo lama uchana hi azuna ka lo oireng to tina mi neng le ti chu ka ngai to na chuna om ta mai maya te chuan ka pa bula chuan ka soi chuak ta nge ka pa chuan chu tianga ngai na te a thak le na te nei ve te ni ngat phei chuan a thalo tu ke ni lam ta chu kan ngai tom lo inu om to lo ma sela inau te la te hian pui tling tlang to a ke ka lo om boka min ngai to du re su ke ma min ngai to wang te hian pasal ne te hi lo hre ange ka pa chuan ati a ti chuan kar thara lo de a uchana chu aron lang vele ta chu tianga uchana haron ka ngai em nu aron lang le ta chu ka selo ni dang zong ai chuan alaka chuan ken openin ni dang zong ai mai chuan ka thlalhelin tilang em lo mai la soi em lo mai la ka churil chuan alomin alo ngai veng ti chuan ka pa te ka nau te la chu uchana lo len to he chuan an leng chu ka chan simin pe in mi thla fa dan la hi an thiam em mai boxi ti chuan chu tianga hunrem chang chan sem chang chan sha nei chho ta zel chu pa pa chuan uchana nen chuan kan che sual ta nge a voi khatin voi nia hring ti zong ke mane po chuan lo lang chho le in chu tianga voi khat kan han che sual ta ka chuan hunrem chang kan ne piang chuan che sual sia chu kan tum tamai pa chuan ke po in naw ka pai ta nge a te naw kan pai ta ka chuan uchana ne na chuan ka shila uchana chuan rang theyang bera kan in ruk thuai angai ni chu ni po chuan ti ve ta maya chu tiangin naw te ka lo pai to box si nen engma chuan lam le har satna han siam kol theidin huna ka din to lo wangin tiang chuan uchana nen chuan kan in ru ta nge a uchana nen kan hal in ru chu an chung kola an ro ro pui mai box si anu le apa an oma api ala omboka apanu an unaw la chu pariat ngot mai an ni a ma se uchana hi an unawa chuan atelama changa thiara pathumna ani a tebrahim mi pa oma alin kara me chia pakhata oma tiang chun uchana ni a uchana chunglama hian pangangot mai an la ombok ma se chung ko zong chu ina an om kim ngai lowa undanga om neu ten om ve a kin an upaber hi chu nupoi nei to in nupoi fanau ten in sanga an chang to boka ma se an fa te kan in lama hian in pui lama hian an tlang nel em a soron ei chang te ria chang te an nei thin kan in po alian thaviawa ke mani chung ko lam nen chuan in thlau takani chung ko kan han om kim thep thop phe hi chuan in leng local to ta na po hian zam om tham hi kan om ve thina ma se ka be se lo le ka ngai to na om lo thil
uchana te in chunga chuan ka tong chhota uchana te chung kwa ti mai la nu le pa pi te au le nau te ho chuan tu ma re reng chuan min han be thatak le min han ti thatak an om reng reng lo mai chung ko fel ve pa ngai tak tura ke chuan ka lo nga ya ko than te an bela ma se ra khata tanga ka lo thir ang le ka lo bong chuan ni hau lo mai tin uchana te nen hian veng khat kan ni lawa veng in then om kan ni a chu tiangin an mani chung ko hi ka lo chui chiang em ngai lawa baka amaron leng ve thin ma sela chu tiangi ke ngai zong anin ka en lo awang khan tu man ka in ngai zong ti po an shem em than lo le chuan tiang khan ke in du na kan nei ve chauta ka kan han che sola khan ti hian rei po in ngai zong lo ti maya ta chuan kan en ru kha ni tam maya ke mani chung ko la chu tiang ve mai chu kan lo ni box si a chung ko holam ta kan lo ni box si a ne an ni ang chung ko rol chung ko hung din mun lama po ka ni ai chuan din mun thatta kan ni a chu tiang ta na chuan ka ni ang chung ko ne na han in zom chu thil phur om po ani bik ton lawa ka re thiam lutuk ma se uchana ne tiang chun in zom na kan lo siam he to in naw te hial ke la in ka lo pai ve to box si nen chu ti ang chung ko wala chuan ti chuan tho le khata tum lo dewin be se lo dewin kan mo thut mai si a ti tur la a tam the na ro thleng sil po adik tak chuan hotel te nau choina thleng sil fai ti fel fai ang chau mai an hi a chome han siam tam deuh trum phei chuan thleng sil tur hi a vum hin a vum nur zel ma se farnu te chuan tu man min pui ngai lawa chung zong zong chu ke ma chuan ka ti fel fai vek zela a chang chuan ka thleng sil zo te ka kong kham ka ding rei lu tuk ka ke artui le ka kong kham lu tuk hi han mut ngal thop mai te chak chang ka nei thina ma se pasal te in chu ani si a mani in chu anga du dan da na om thei ani bok si lo chang chun se om te ruk veng veng chang hi ka nei thin a farnu te ho chuan min ring top lo se mi lo pui bom ve thini seng chuan zia te po zia om thin tur hi ni a chu ti lai kara a u che hi mi pa ni a chu la chu zu in chinga zana te hian tlai tak tak ai na ron ho thina an farnu ten an boi pui pe bok si lo katana chuan ka pasal u ni wangin ka u ani ve tho si a chuwang chuan chang chuan hre tak chung pe lo tak chung te hian boi pui te ngai thina a choina han siam sak ti vel te chumia u chia mi pa u a chuan mei sia panin oma ani ero hi chu aizo lama hian an om tam zoka an ron ho chang hi chuan ni pani hi inti chang kang em hian an ron honga kela mire thei dai kilkara chung ko a se len kaloni ve mai boxi nen a sha om ve thin khop mai thil engemaw han ti fu lo te han soi fu lo te han hriat fu lo te lekha zir san lo phei chuan kan lo nei la thina tianga te hian mi hi an deuh thei min nui na sa thin khop maya ka pasal ome om lo ve ti lam hi an ngai tu ngai lo ka pasal la hin unau zinga an soi sak bur deuh te mai la an che chhol deuh ang chi hi lo ni box si nen te chuan thathum lai mai an hnen lama ka om to nuwa chuan in nei that zai te kan rela te chuan kan han in kut sui ve a ka in nei tha ve ta thuam chom tu la thil ro pui thil tha engma ka niang in chung tang chuan chuak tur om box si lawa chu tianga wang ka chuan le lama chuan rup takin han in thla thun na te po ka nei ve a ma se ka pa teril ro ha a kan pha lo le kan thlin lo pui min chom tir tura an ti chu ka du mi chuang lawa ka pha ang to le ka pa in mi ngai to pui thei ang to ka man e tu ten an ron tho khom liam te nen chuan kan in keng ve a engma thil ro pui la thil hlu kan tur ka nei lem lo kanu tan chuan puan man to ve deuh ka ken saka ma se chu po chu kanu chuan voi khat ma ka mu lain asina abi ka shemi lo ro takin lo yai veu te po an mai thei bok chu ti lai kara chuan kan mo nu ti mai la kan upa ber nu pui orange zuali u arzati te hi ka chunga hian tha em maya ka in thlashung ti te a hriata wang hian in thlashung lo tur te hian min ti thina ma se in thlashung lo turin min ti voi tam ma sela chung kon rol box si a ka in thlashon are thei chuang lo ani po le lama chuan mi hausa chung kon ne lo atanga ron loi lut ve tho ani a uchana te chung ko hi sarkar na thokan om chuni mi alawa mara chu anin to del ve pa nga ya asan chu party lama apa hi in mang thina chu tianga wang chuan contract te han mu zau te nei thina tuna po an upaber hi chu tiang lama chuan urin zuali pasal hi akala contract han mu zau chang te hanai ve thin tum kha chu urin zuali chuan kanu chanu chung chang chu min soi puin ke po kai nei tira chuan ka chunga hian lom lo lu to ka puan nal deuh man to deuh ka ken sak tura khana lo in ngai niang chu ma se pa ngai man to lu tuk lem lo ha ka ken saka chu te po chu hun dang alo soi chu le a soina te khan min hril le vek si a nang poi puan kana khan kanu hi
alom lo te pon mai theya tianga biak that zui lo na chan che hi chu ma se nga ma ngai du su kanu teng hi chu e tilung oi tak tak thei an ni lo tilom tak tak thei an ni lo tin in pa far nu te ho po in u te ho po ni se naw te ho po ni se tu ma hi e itilom tak tak don lo tilom hi tum voi du su an ang hian en mia la nang poi ang in mia ro ila ka in pa lung oi chun atok ni mai aba lo hi tu ma hi tilung oi chiam tum su ven thla sun dek po ngai lo zana poi rel tram ni chun thola cho thing cho me thing ei pop la naw pai lai te chun achang chun rop te na thina aril te tram zung thina cho wang chun kha tiang kha in thla reng lo tur ani lo nang mani in lama I chokopor in engam lo mo eril tram in no por tur om lo ni chun kani lama ran kal mai ro pathian zara chun kani po tun mang kani to bik lawa har sal tu kani to bik lo kai nei tira te chun kani lam engma kani bik si lawa ni lam la cái min du vak lo wang hian kanu le ka pa te hian kan dan po in pe tang hian eng min chu tir vak lai ne ra thei de na lom bul kan than chu wang chon mo lunga du re su kan ina iron ei se don ne urin zo le chon min ti a ta tang chun ke po ka in tha shun lu tuk te po chu ti zia om ve de wila a tha ang ka tiril ro a tum khat chu kan upaber te urin zo le pasel te na lama chon uchana te chu an kal le a chume tum chon zana ran khat chu kal tram e wang chon zan re chon thovin cho thing ka bara ti lai tak chon zung turin uchana u mi pa choron chuaka u zela ni ve thung chu ta u zela chon zan re la hian sajulian la hi cheji amaya jinglama chome tura da te khai lo e zo le ve ka nge o u zela chon ro ti khera chu tianga zan dang a polo tiang chon ti fo tho fo wa e fo ang maya u zelan minot chu chu kalom lo ang reng khop mai ti chon ngoi reng chu aron chore ma chon ka chu e chu ka tu to ka ti to pa ka intify mol kan room lama chon motorin kalut le ta manilo ma a engma an choi lo po in thar hun sana kalain tongkam engmo de ulek an han ne phe hi chon shom he ka te thin khop mai tu ma hian mi close sian tum lo biak thathiam min biaken tum lo ti ang vel he ni a tul top kho ka lo hi chon tu ma hian min belawa min pel mai ma se ke pon tu ma atir anga atira ka biak ang khan biak khom hom ka tum to biak lawa min be tha pe lo na chu enga nge mo biak that ka tum biak that le mang le ti chu ka ngai than ani ve tlat to tum khat chu uchanan kani no pa hi indan zai kan rel mai don emoni in lo tor te ngai vanila kan no pa om sang mai la itan po he anom zo kan karing in chung hi chu nuam hi te che lo hian ka hria isoi lo na in ti in zan mun na chu soi chuak phong mai lela ma chuan ni ke chon karil ro in chak ve reng mai han in dan dai mai chu te uchana bula chuan chu tian ngo te chu ti che do na mi kum khat em po in puila ma om lawa in dan chu dai ta chu anin dang chu kela aming chia ke ma ka ne don sin apasala in dan chu pui da ya an ti anga in puya mo pe lo te po min ti anga ang tin te mun soi te ka lo anga katan anuam don lo katia uchna chon chu tiang he nga ma ngai tur ne lo mi soi ti vel mai in puya hian nangma ta hian anuam hian ka helo tlat mai tu mala hian han biak lum lam chen tum wak bok si lawa ma sei chu kan chung ko mi zia ve sim simania tu ma hi enga hei enga ni thu ho te se han in biak lum lam wak he tu ma hian kan ching wak lawa chu wang chon heng hi chu ngaya inei chove mai tura kai chon ka ngaya engpo ne se in lu tur ngai venela in dang chuak dei la tha in ka ria uchana chona ti tum khat chu kanom sam lo dewa wangin cho e siam le thleng seng ti vel chu ka pe chi lo dewa chumi tum chon uchan chona naw chu ti tur chon ti ma se naw chon mo nei to chung point enge he tiang hi tura min la phut ni mo on omalom le orin zoli po kan in lama in pui lama omla de chon engkim ati vek sel kha u te pon engman ti ngai lo kha tuna po kani po uram tluang e om to thowa enge thili tur hian mi hin phut em zel mo nei mai kha le chen kha kai pon ka ti to pasal te kan ne yanga mi ina kan mo venga kan mo ve huna kan tianga le do na chumi pa te chu ol te po kan thlel ve lom anaw chon ate sui thep mai pe vak lo chung chon kai chu ka che chu le tange nge kanu le ka pa le ka pi ngai po chon lo zil ha ve ate tora lo te po an tum chong lo an chung koin en kol dan hi amak ka ti an ang hian tu te mai po hi no le pa te po hian an envel mai ni hian chang chon ka the thin te chon naw chon dokan ka shuk do na chon khoi ka lo shu ang aron ti luka ti chon dokan shunga chu ka pe alak rol chon anaw chon hetiang hi ti pe do lo ni chon in pa hi in dan pui maro in dang ula in sang chang ula ti chon in nu pa eina in ti fai anga chu tiang ni lo chon helai om chon iti zela ngai do na nia a hrim thima in pui te hi in chan tura mo te khai lo ti mai ange ma te ala om hi se reng ro chu wang chu rang theiang berin hetiang in chung chel vel i pe lo viau ni phei chon in dang vat ulen pa nen hian a tha zo kang
ana me chia su na ti a amak ka ti ang reng khop mai chu tianga min thak hel na an lo nei mi lo le indang tura mi lo duru em ten ingat phei chuan in dan vat mai chu kan tan chuan thil thale thil zang khai thak ani in kan tan po thate zok do ani te zu ka ngai to na chuan kai po om ve te chuan chu me zan chuan uchana bula chuan mun na chuan ka soi pui ta a uchana chuan ka ti reng kha ma poi ka soi to a i du lawa cho wangin in lo tur kan hu ve le kan chuak watang uchana po chuan ti ve a abula hian achung te unau te hian min in dan pui tur hian in dang chuak tur hian lo soi fo to zo kem mi ni ang ti da chu ka ngai to na chuan om zuya ma se uchana ne na chuan ka zot kher to lem lo chu te kan mo rei chhoda ka chuan than om khoveng in nai than om nai vai a chuan han len chang te kan nei ve a ma se te nga than om nai vai a kan lut ve te kan leng lut ve ang te chu ka pasal nu kanu chuan angai theilo em maya chu mai ne lovin ka pi po chuan angai theilo tum khat phe chu ka pi chuan min khak nge a leng de zel chu len de lo tur than om ina len kol de hi chuan eng ti tur ma om lova in vakal de chung ko chan chin soya mi chan chin soya mi re kha ni mai chu wangin len de hi chin lo tur ka pi chuan min ti zek mai chu tiang chuan min ti zeka ma se ka hriat lo lama ama ka pi chu mi re shat em an reng si ka chan chin lo soi dan te po mi then khat ten min hril le a kan mo nu chu a chor chuan ne zir chiam lo boka a fing war lo khop mai thil hriat tur om ang te a hriat lo ho te the ne ya a mi pa ngai san lo han ti don chu na pa ngai ve vek si a kim ve vek bok si a ma se ma hian thil kim lo hi omani o ti tur ang hian sang sun om thina ti ten mi bula te min lo soya chu te po chu ka hrele vek ma se ka pi bula chun engma ka soi du lo ka chhuwa chhal kher du lem lo kanu po ni se ka pi po ni se vai ang mai hian mi ter hin that em a ka ke min lo me sakte ka dar bor vel hi na kalu hi na tu kalu phut lo hi te ka sam truak pot te ti vel hian mi ter hin that em mai chu tianga min ter an that em na thil phei chu ngai poi ka ngai to ngai lawa atur ve renga hian ke chuan ka ngai wa hian ka ti mi a ba ka kai mani in lama nu te ka lo nei to lo box si nen ka pasal nu kanu chu ka tak ang mai hian tu na chuan ka ngai to a ani ba lo hi chu nu ti ya ko tur ka nei hlei ne ti hian ka ngai to te po ka siam ve thin kanu u nau nu kanu u hi chu om ve a ani po fel viawa ma se ne chu kanu u nau nu chau e to a naka pasal nu te hi chu kanu tak ang alo ne ve a ka thla te po ha mon pui ve viau thin ma se ni kho lo re zela ka in dan don nei chholama chuan kanu po chu nei om tak ka chunga che chang te tong mai nei deuh dewa mi tong khum chang te mi dang ke na mi lo re chang te aneya ni kha chu urin zole te na chuna ka lenga urin zole chuan kanu la chuan chu tiang ka tiang chu ti che ti in kanu min re na song chu urin zole po chuan min hril le ta vek mai urin zole chuan a eng po ni sela in dang vat ula tha in ka ria in dan mai he tha in pui in chan turai tak don chuang lo chu wai kanu le ka pi hi chu anin lungrol em a an la ka hian film khurangai chu tiang che chuan in pa faranu te hu po hi kanu siar hian ni veka an la ka hian film khurangai ania an mi mo sit le an mi e lo song te hi an mo sit na in an mi e lo song la ni se an e lo em zel box si a chu wang chuan film khur hi ngai nung lama mai nei ran mit nei ran angan kyang he chuan khosa ka ngai ani eng tin pon an chia lo ang pon in chunga da chuan chein mong hung man lek lo po in phe mala vok puan bang ang mai po in vir boy char mala an lom tak chong lawang chu wang in pa hi in dam puya karla kar chuak la in dang dei ula chu in zalen na tur leita nom na tur ani mai ati a ma se urin zoli bula po chuan ka pasal bula ka soi ang tho chuan kum khat em po in puya mo lawa han in dan dei mai chu kata na min chia thlak veo lo mo kanu te ka pi te hote an thina uranga mi bula te min soi va kang te ka lawa ka tia urin zoli chuan in dang turen lo do viau chau po ni mai thei to zo ka sin chung te chu hriat lei nem midang hian ngai thei vak lo nia irin angan ne lawang o ka tha te pon lo it mai theya i tha chon i tanga ma se kianga om kha an pe kher lawang chu tiang vel chon rilu pu zia chu ni ka re chiang tho lu tu chu wang ral kha tang hian ngai toila ral kha tang hian a la tang hian in chung le in sang tang hian in ngai toila chu nuam tok chia ba ka mak deu mai chu nia nang ni po chung ko in family background te ka shia ka ni po nang mani ve ang tho har sa takan ni ve tho ani en kol dan hi chung ko rol mani se anin po te chalo a o om lo lutuk amak lutuk an chung ko en kol dan phung hi te hin ni ang te hi kalin nei ma khang kalo ring ngai lo renga ma se kan han in neya amak ka tilutuka vo in ni thlang hian mak kala tireng ma se ka fa te chu tiang tur hian ke chun ka du lawa
in puya po ti hian tlang ner tur hian ka hrila tlang pon tlang ner reng boka ati a ni khat chu Sunday tu ka ni a uchanna far no naw che chon ka in khom pe lo kaning puan thar min le turin ka ti tu ma min le du lo te ina ti tawa chopo cho ei pe lova te cho kan ei khama ka ti fel ka in siam do na chon o mami ka puan singa mi khai du kha be ro a holut tuk nga tinge a chu tianga puan sin tur nei lo te ong te in ti fel do chon ka lo ngai to ve in phal tak chun ka puan chu sin toren kan lo ti ve a ma se ni ro chuan nanga puan singa khan ka sin du tur pakhat ma lo soipo sei to su nanga puan ho ang puan thing lu tukha sin tur hian ke nu la hi min tiamo puan man to pakhat ma po lo puan man tlom lu tuk ang chi kha tiang kha sin pe ni lang chuan sin sen lo ka nei kanu puan ni ron ken sakte kha e sin chuangam po ni hleinem ati ta rep mai ta tang chuan kanu thuru pakhat po chu ka hria chho pa ta ni e kanu puan ta na ka lo ken ve kani tin huna tang chuan aman to ti a ka lo du sak ve na kha anita na chuan alo niam viau te po ani ange lelama chun kanu le afano te hi kani tin hun ai chuan tin mun chu sangin an kho sa thei zok ngai ma se tiang hin sarkar na thok ni a hausa tak chung ko pon ni bik lo ma se tiang chung chuan thom no fasona hian an boy em a anin cheina po sang makeup lani se an mang to thei makati thei em chu anaw me sia po makeup ringot po hi awan mang to thei tak em tiang ringot chuan mai te po hi a chema ang ti te chang chuan ka ngai tu a tum khat phei chu ka hril ve nge a chumi tum po chuan anaw me sia chuan nanga min hril ka ngai lo nang le kha thiam lo mi mol khan eng mai she lo sap tong in zia ka chiar pakhat po thiam bang si lo khan makeup mang to mang su mai se tu ti khati ta chu milo ti ve reng su i hril ka ngai lo ve min ti shepa ta chang phei chuan so hian ka soi sel ngam to lo shim te chuna to pa chuan in lu tur kan muta a in lu tur in dan na tur kan han muta ka chuan in pue tang chuan kan han in la sang ve ta a ma se lo tianga in lu tur kan han mu a kan han in dan do na te chuan in pue tang chuan eng te chiam ma chu han chuak phui tur ang chu a om lo ma se ka u te kan upa ber te chu an fel em a orin zoli mi ngai to a bungbel te po eng ma te po chu min han sem then ve a ka re theina te kan chung ko family background tha ka nei lo na te engkim mai chu ka hai lo a ma se tiang taka min za lo tu le min tham lo tu te hi ani aya sa taka om le thlen hi ke ro chon ka tuma pathian ne na ka tong trai thina tan po ka tong trai sak thina ti chuan kan han indang chawa nawla ka pai lian ve tel mai bok si pathian ne na tur ka dela ni khat chu kan in lua nei tu te an nu ber chu kan in mun hi zuar te che zuar te chuan lo in nei venga thaton lu tuk lo thal the lo chuan ti a ka thil be sei lo lu tuk le ka ngai to lo lu tuk thil ani wang chuan makati in ka lom khop mai te chuan kan upaber orange wali pasal contract na a tho phui chin a thiam pa bula chuan ka zor ta a ane chuan kan in lo tu te kan in nei tu te in mun chu a mun la lo rem tha phian mai box si a eng pon ni se karon enanga ka tu zong ni chuan ka lei du ngal mai the nia ati ta hlau mai midang po tu ma zor boy ngai lawa so tiang ka vai khat zor na in ka du mai the ka du chun ka lei nga langa ti tamai chu makati em maya ka tong trai na pathian min chang do niang a ka malam hun hi eng ve chan do niang a ma kan son chho ve do na niang a te chu ka ngai to na chan lo om ve ta te chuna ron ena chuta chupa chuan e khai ka du zong takani e amun la thabok si a ngoro ka una pa nen kan han soi du na nga anin an inza sem turin kan du mai thei tu ma lo zor to su ati ta hlau mai te chuan ni thum aral le a kan ina chon ron kal le in a una pa nen chun ron ena te chuan in mun chu lei turin thu an ti tluta te chuan ol samte in cheng noi ni chu in mun ka commission ka zor na chuan ka lo ta phong mai le chu tia cheng noi ni ol samte maya kan lo chuak ta chu mak ka tilo tuka te chuan uchan he na po chuan phur takin lom takin ka hril te chuan kan nu pa chuan ro kan rel du na he cheng noi ni hi eng tinge kan manang kalro ti te pathian he na tong trai la pathian he na hla nang ka ti a te chuan kan han tong trai kan hla na kan tong trai zo chuan ka ngai to na in mun dang man tlom zok le le a zor chona to tianga in mun lama in mun commission zonga sum don chu chu du na ka nei ta uchana bula po chuan chu karel ru thulo chu kan soyani lai min lo phur pui viau mai makdeu mai chu pathian hi fahra riang vai chan haite re theite la chamtel pale pathian ani je hi keima atakin lo lang chho tran ta ni in ka ria chu in mun ka zor sakte kan in lo na nei tu te
chuan an thian ten in hun an zuara ma se midang hnen na commission le zor sak tu te point an ti ter ve tho ma se an kha thelo thu chu kabula chuan an soya eng pon se kalo zuar ve lo nem ni kan ti a an ma yan hauza te eng kim mai min hriam nuwa chuan kan zor sak ve ta a chuta po chuan pathian man som na liao liavin ol sam te in chu in hun po chu khal sak le in chuta po chuan nuai khat le singa ka hlo le ta hlau mai a commission du tang te khan a commission thin tu le zuar tu dang te khan lep nem lo tum lu tuk an lo tum lu tuk thin wang ani te po arin tho nei te pa po chuan a soi chuak ta hiala kawan lom tak em chu tiang chuan poisa nuai tel kan han nei ve ta ringot mai chu kan nu pa chuan kan lom em maya te chuan uchana chuan eng pon se tianga poisa kan han nei ta ka chuan ti punzel nge ni ang in sakzai te kan rel ve don em ni asam type mai po in kai mani in hi nei vela phot mai na thalo mo ti a i thu thu ni ro se kalau ti maya te chuan kan in tur sakna tur chu kan han ngai to a in puilama sana chuan soila thanga ti a te chuan cho in puilama chuan kan kala zanria kan elai chuan uchana chuan soi chuakin kanole ka pa te bula chuan in bul in pui bula chuan in sak adu thu chu uchana chuan a soi dek chu kanu chuan chu tiang in helai in pui bula in sak ti ve te soi re su nakin loka in hi kan lo sa anga tuna asam type an ya concrete intent kan sa du ni chon hei ai lian te sakhi ngai do na tuna nang ni na heta kan sa ve du ron tong pong ti ngot the ni lo in du le vc te po in hun te po deal ve ula patling in ni to patung in ni to in khor sang ve to chu tiang mai nu le pa te thazar nuai lo om du ta reng tum tur ani lo heng chu te chan pol vek to tur ani hi a boi thak ani khelo po hei midang in lama om an latama ani ho hian anin sem zai te po nakina chon langai lawang te po sei thei lo nang ne chuin chuak kan chuak zo to kanu chuan ti ta mok mai ka pa phei chon eng ma sei man lo makawan ti ang reng tak em an fa te ve tho kan ni si a eng poni se helai hen lo sa ve phot mai ula nakina mun dang te kan langai to lenga ti in thate te in soi ni seng chuan kai po chon ka hriat thiam don te lul ne uchana chu lung oi lo em a chu me zana chuan uchana chuan alung oi lo lu tuk awang chuan chu te po in pha ta hial mai ka thina van rim tak em ma se ka thei tokin ka thiam tokin uchana chu ka nema zan mu dona suna lu chunga kun ha tin ka tong traya lungai re su kan chan pol to le kan ta tur hi chu abau don lo khoya mu ni chuan eng tik ne mu chuan kan in tia kan soi the tur hi alading ve don kho chu po asam tai pani lawa concrete in ngei kan sa ang ti in ka nem ve a te chuan in hlo na in sakna lama te ne po in hlo chho ve zela chu tianga na a thoka a chhual han chuan ke po in hun lei tur tha mantlom lep chhon tur te lo om takin ti in wa kol de ka chinga chu tianga ka wa kol de te chu kanu le ka pi te chuan mi bula te min lo soi le a rai lian to si a pona hina wa kol de zela an pa na thoka chhual han hian ina hina ma hina om thei lo aniang ngai zong dang ane te hin lo mo ti thleng in kanu le ka pi te chuan mi bula te min lo soya amak ka ti kher mai te chuan chu tianga wak de a thil be se nei le tum nei ra na kei wak de ta na chu a to pa chuan in mun man tlom te a le tur chu ka mu ta lo mai cheng noi thum chuang kan nei ve ran chu cheng noi ni a in mun le tur ka mu chu kalom lutuk te chuan uchan hena chuan ka hrila ani point min phur puya hlim kher mai te chuan cheng noi ni a in mun le tur ka mu chu arang thei ang berin kan han le ta ngal thoya anua rei po aliam lawang alaral lawang te chuan naw kan la nei ma si chuan aizol lama sarkar na thok ma se kan kholama in ben beldu in mun du le mo em te kan tong fu le ta hlo maya chumi te hena chuan cheng noi ni a kan le chu cheng noi nga le singa in kan han thal le ta hlo mai pe kan chu le te chuan naw kan nei ma ringot po in cheng noi fe kan lo kholin kan lo nei ta ve ta ran mai te chuan naw te kan han nei a chu tianga naw kan han nei po chu in puilam chung rol ve te lo chuan chu tiang te lo chuan kan no te chu an ne ho ro chuan min hlut pui min lom pui lem lo tiang chung sang a ten mak ka ti khop maya ma se urin zuali bok a fel ema miron boi puya in lama nu ka nei to bok si lo ne kan ro chu aron cha chuak du mi alo kan um sam lo ka che the lo tun la chu ka kong ka te na a no te boi pui chi po ka ne lo ati tlata tak nge dot po ka se lo tak ka ni po ka ring chi alo ma se urin zuale zo ke miron boi puya naute bol ti ve te engkim maya chun miron pui boma tin kanu pui fel em boka chu tiang an haute kan han nei chhota ka in pui lam tu ma ron che chuak lo le kan naute po min lom pui vak lawa an om ta ka chuan in pui lam atang hi chuan engma be seina ti san hi om zelo om lo ni hi
be sei ti sang to mi lawila a tha ang ti chu kei po chun ka ngai dan ani ve ta a tha thi ka chu a o chana bula po hian an chung chang po hi soi poi ka soi ngai lo ma se tiang anau te te kan han nei tak nuwa chu tiang mi ji han nei chhota sel mai chu mak ka ti lu to ka wang chuan an chung chang an ma ni lama ka ri put dan chu kei po chu ain thak ve ta lok mai o chana zo ke chuan nai he du to lawa ma se kei ma zokin nai ram tur kan nu le kan pa ten ni a kan in puite an ni a kan lei pathian te hian ka hril ram zela ma se nau kan han nei nu atang chuan kei point nai chu ka du to tabik lawa tum khat chu kapa kei ma pa dam lawa poisa an har sa si a uchana bula chuan engtinga ni ang poisa he kan lo man puk tir ve mai don em mi ni ang a kapa ne na phei hi chuan heng kan sum le pai mu te engma kala hril mi lawa ma se tiang an din huna har sa ve bok si a kan lo man puk tir ve the chuan an tan po jang khai thlak do na ka te uchana chuan man puk tir angai reng lo ipa en kolna turani phat chuan cheng awai po khan sen ngai se nge poina man tiro an ma mo ang chu man tiro uchana chuan ti a ti chuan cheng sing thum chu kapa te hena chuan ka pe a kapa ro chuan a in rul le dan te omang chu te nga lo thona in man sakri ngot chu thil thane big love in pan ha taka tho chu khol sa ni om si a ati a in mun ka commission ti lampang kha a hrelowa ka hril bok hek lo ma se ni kholo re ya kapa ve thung chuan kan har sa le mang an la ya min tran pui tu min phasan lo tu te ka fanu le ka fa pa ka mak pa te ka tan in lu e mai ti in kapa chuan an huana chuan an in sira chuan ta hian in turon savero u ati tamai kapa te in hi kongpui anani a an mani omna ke mani in pui nelawa chuan in dang pani sakthena tur om ang hela ruak te chuan apor bera te maila kan an mani kapa te in pui lat lam bera chuan in chu kapa chu sakmin phal sakta a te chuan kapa bula chuan in hun ka commission thu te le engkim mai chu ka hril ve ta kapa chuan makati in min lom pui khop mai chu tenga phalna min pek to chung chuan ke ne ro chuan sakmai ai chuan kan paisa chu pe phundan ngai to le photang kan han ti a te chuan uchana chuan mi contract na te an lei ve boka chu ta po chuan cheng noi don mai chu uchana po chuan an lep an lo ve le ta hlo mai awan long om tak em te chuan ran kan vola in mun han commission le mai tur kan hota box si lo vok kan vola vok pui volang vok puin in tuak le photang kan ti a te chuan vok pui tur pahnih kan le a chu chan nen chuan thei top chu in tangin kan han vol chho ve le a cho po thei anga thain kan han pe a harei lo te a chuan kan vok te po chu an pui tling da thuaya ni chuan kan han tiraya an pahnih chuan no pariat ve an han hring le ta ni chu le awan ma ken awan lo om tak em uchana nen chuan kan lom lu tuka chomi kan vok puin no te pariat ve tuang tak me tha tak man han hrin ta ka chuan ta tang hi chuan soma pakhati pe ve tong kan ti a vokte pakhat chu ko khana chuan kan peta top mai chu tianga vokte ko khana soma pakhat pe ang ti a kan vokte zinga pakhat ko khana kan han pe top mai chu soma pakhat thlap phe chu ni mi alo awai kan vokte chu som paru kan ni a som paru ka tang chuan pakhat kan pe a in pui lam te chu an lo wi he a ko khan la in an puang dum mai box si a ke ni po min pe phal lovin ko khana ka pe ten ti vela an tluang lo tu pang nu le pa te hoi san zonga tianga kan han kho savel hi ti in mi bula min lo sei le a chu tiang la chu ke ni la in kan thele zen mai box si te chuan kan vokte te kan han thal zowa kan paisa po lo pung ve le ta thura te chuan in sakjai chu rel tha in kan sia aban le bim te concrete ve ila a chote po kan slab thei ta le kan slab ve anga ti in sakjai chu kan han rel chhota kapa te in bula in kan han sata thut mai chu kanu le kapa uchana nu le pa te achung kelam chuan mak an te khop mai te chuan vc ten hen ha in mun an han thea kan han dil ve a in mun pathian zara le vc te min du sakna zara local council te min du sakna zara kan hu ve le ta hlo mai boka awan lo om tak em te chuan in kan sabok si ne kan in mun hi hral le dai la helama hen in beng bel lo zok mayang kongpui lun an te lo ni zok bok si anuam zok kan ti a te chuan kai mani in mun chu noi rukin kan thal le ta a te chuan kan tum lo le be se lo dewin concrete in panga in chu lian lo te in kan sa thei ve ta lo mai kongpui an noya chu pakhat kokhat om turin kan zo han te ve a te chuan chu mi lu turin kan siama te chuan kongpui ana chuan ke ni kan om ve thunga ni kho lo rei zela fa pahnih kan nei ta
pa pani te kan han nei ta ka chuan ke la wak de chhuak de theite kalo ni to lo box in en dor siam ang kan ti a te chuan kan ina chuan dor kan siama mi ti ngai vak lo rong dor kan han siama ke lekha ka thiam lo box a ama uchana chuan ke man ka boi pui lo chuna ti a an boi puya the top chuin kan han tang du na kan rong dor po chu alar chakin ma kan son chak ta khop mai chu tinga concrete in te kan han sak zo nu rong dor te kan han siam le je ta ka chuan kan chung te uchana nu le pa chung te lam chuan poisa ka lo nga aruk zia le ma kan ti zia chu ha hi pinan soita te chuan uchana chuan a soi chuak ve ta a kanu le ka pa ni khat chu choya kan kawa ta chun uchan chuan soi chuakin enga ma in ngai lo in fa te nu pa hian pathian kan bela kan mang anate pathian hena kan thlen thin hret ti hret cheu nangni ko sana kula tai in manga in khom tha thlam lo in tai ma em kanu phei sunday school kai kim lo man po dong zata ma se in fa te kan chunga in ril rupun mang ero chu he tiang he si a ti hian in po sakan han dil chewa nangma in iphal lo em ka pa po tong ve man lo khopien teng khan iphal lo ma se helama ram tluangi pa ve thung chun heta ron sara u alo te mai boxi a in ang lo khop mai kanu ero chu ngoi dak mai kapa chon ne ino hi pakhata chun a atong do barbar the tong chak ve thina engponi se tuna chon chung ko thian in rem takin om to ila kapa lo ti le dek chu kanu chuan chu tiang mi mo pu reng su kei atong a tang mai la thutlu na siam tu tak chu nang mai ni zel tho munna te a hun rem cha kan soi dun vek zel tho khatin mi mo pu reng su kanu chuan kapa chu ati ta piap mai chu ta uchana chuan ka tiang kan in chung in hau reng su in nial na kan in chung hi kan du lo pathian ne na kan hlan thiang nim vek to ti hian sum do na kan in chunga kan kal pui box a in nial le kha tiang thin ur thu soinan khan kan in chung hi ka rem ti reng lo uchna chuan ti a kanu chuan ka in chung ti kha ti ten ti kolvel le kan du wanga ron kal po kan ni lo hi choya min ko wanga ron kal kan ni hi chu ti ka in chung ti min ti thei khum do ni nga phei chuan voi te khat ma he in chung ka ron dai to lo kan ron rap to lo nga ni mai lom tin kanu chu a thenrem zui le ta a chu ti lai tak chuan ka pa ron lu ta ka chu kanu thin ur so bul po chu tui ang adai ve le ta ti chuan a rei lo te a chuan kar sikhen han hi kan bungrua velte kan rong velte deliver nana atha ati a uchana chuan kar sikhen han a lei ve a chu tianga deliver te kan ti the chuan ka somar po kan nga bel sotang tin kan nu pa in ro kan rel tu na te chuan kan ti ang takin kar sikhen han kan han leya kan bungrua te den deliver the ta ka phei chuan customer kan nei bel kan nga bel ta tel mai ma se kan in puilam ve thung te ro chu tlak niang lam an pan chawin kanu le ka pa mai ba ka kapila hrisel lo na eng moi na tlak boka chu ti lai kara uchana chang che mai che chon pasal nei alo tum ve bok an lo in ru to box se ni po na lo king to box si kapi en kol na tur sum le pa ngai box si kapa en contract na lam mu lei thei to box si lo ka u te kan upa ber urin zoli te nu pa chuan in sanga tang chuan kapi po chu sum le pai zong in an en kol ani taringot maya chu tiang lai kara naw le in pasal nei lo hun box si chu chung ko an boi deuh ta atopa chuan uchana naw chu kan bula ron kalin a u hena chuan to tiang kha tiang chu lei ka ngai min tum saka ngai ron ti a ma se uchana chuan ka bula soi reng su engkim hi he tiang din mun kan din chho theina chan hi i uram tuang wang ani a i uram tuang bula soi ro ka bula soi om zia nei lo ti tamak mai box si chu te lai tak chuan room lama koma room lam ka ti fela chu ta naw chuan uram tuang bula soi a tul na ka shelo ve nu pa ni a pasal ni a mi pa zok ni a thu zok to ni sum le pa ya po kong engkima ma se tu tenga ma ni no puite i chunga ida ingam lo ni chuan abula chuan engma ka sei lo to pang ka soina chan tur po ka shelo ve in phal lo le in nei lo le in thei lo le min tum sak lo to ula ni mai ati showroom chunga tang chuan ka shereng mai ti chuan ka wa chuaka enge mamo a i pasal nei tora chuan enge mamo te nei mi ti in thateu chuan ka wa soya chuta uchana naw chu tum deuh punga mi po chang chuang lo uchana chuan a hei chu tiang kha tiang chu mamo a kabula soya yuram tuang bula sei ro ka tia a sei che deuh niang ati a ka tingai sei she kabula soi ta che chu tiang ka sei she turan hi leinem ka she alo ni indu le in mamo hi ka nge na chuan en sei she ang khang hun liam ta te kha ka theng hil reng lo ma semo kha tiang ka chunga rel ru che in pu ang khan kai chun chunga hen rel ru che put ve ka du lawa mamo har satna kan bula in ron soya in ron thlen ani phot chuan
kan nei song song po hi pek cheu ngai don ma se kau i reng lo enjang ne paisa chui ma mo a kati a tu ta ze chon u chana nau chu a in hupa a nu ko ulta niang chu te chuan ron ding chuakin ron hoi chuakin uram tluang khongai takin min ngai dam ro tuna phei chuan ti hian pasal ka nei ve don to box hi a mo en lut tu khan nang kha ka lo en thin che a khatiang din huna khan loading ve ta ila katana she omdan turte tunlai chungai to na te hen lo lut ve thin ma se in ne na ngai dam te han dila khatiang han sei chuak tur khan katlom tok zo thelo ni ber hian ka sia ma se tun chu han ram chang alo her chuak ta ani ber hi khongai takin khang kan nun hluya i chunga ka lo suana te ila ka lo thalo na te zong zong awang khan khongai takin min ngai damang che tuna hian engma kan tum sak thelo cheu ka tum du kan tum sak du lo cheu nang hian ditlat po ni la pakhat ma hian ke hian dem the che kan lo ma se khatianga sei lo in khatiang khai te dai mai si a makle mai chana so ti a ti chuan ka ko a e lungai du reng su ni e khovela hian thil tha te thil him om te thil long om rimot mai he don the lo wa thil long om lo te thil thalo te po kan dona kan mu chang te po hi om tura lom lungai reng su ti in a poisa mo za chu kan zo ta ti chuna seya mo za ta in ti che chu ke po chuan ka pe a hlim takin kan ina tang chuan a hong ta chu u chana chuan bedroom ka lu le tur jumin kawa engte khatiang khai ti the zo ka an sual te lul nen i be phal lo tura ka lo ngai zo ka sin e enga nge ka pek phal lawang i far no ne na wa lo bidang pon har san nan ron se ni phot chon ka pe zelang an sual na len fel lo nang khan thung rul ve ta zelela an mani ang che ka ni don sin ke chu khatiang tur khan kanu le ka pa ten en kol ve lawa kanu le ka pa te hi sa khona lama wa in mangin wa khuluai velem lo na achu nun dan phung pa ngai dik tak hi min thilin min zer ter thin kanu phei kha chuan thatna mi ne tur hian min tinga ranga zela kan no pan lai pon thia te na in sual ti vel te hi kan nei ve ngai lawa an thiam na nge apo hian kanu hi chuan thiam lo chan mai tlom zo ka chan mai hi fresh min ti thina adoi po kha kan no pan lai po khan ka doi pha thina ma se khati anga tlom zok chan kalo hre lo thin na zong zong kha to no hi chuan ne tu kani na lo ni so kani ti te hi ka thiam ve to a khatiang khan lo ni thin lo in lo pong thur thin ta ila he tiang pathian ni na tanga ma somna ka don zo sai te hi ka dong thei kherang ngamo chowang chon mo to ma hian tran lo hre reng tur ani lo ti in o chana po chu ka hre zui ve mola ti chuan ka pa te po an kiak na ya kan han om ta chu ka selo an tan ma somna kan thlen nge ni ang resel lo ve deuh thin ka pa po in sel ve neu thin kha na te po lo thok thei ta em maya ka chang chia ka naw po tun ma ka chon zu han in zuk ve ro te han in ruk ve zo te kha aching thina ma se khang zong po ban sanin tuna chuan thalai lama ten mang ve to a kanu te na ka pa te nen lama usana pa te hena tanga kan in dan kha chuan usana pa te veng lam ko rana kan loya ma se tuna chuan kai mani ko than lama kan han loi ve le ta a ti chuan ka naw po ke tp lama te po committee member branch committee member te ani ve le to a tin hun po tlem chon tun ma ang chun ni to big lovin ka chang chia po a chang le chia po je om na tak thop thei lo ni ve le to a ka chang chia phe chu cement lama mystery pangai anga chhor thei tur khop lo ni ve hial to mai tin ka pasal uchana fel a troi om an ngai na peng a chuan sum le pai po in troi om a ui ngai lawa troi om zel tur ati sela thatna le thanna in lom hi chuan mi hring te in kara hian in manga te in du sanga te in laina tona te hi alo om mai thin te chuan ka pi po uchana pi ka pi po a shok chunga hian engamani no tu oman ti a ola chu pitarama ni se ola chu ati deuh thuwa a thum deuh ti tiang hin oma in check up turin sum le pai kan nei tok zo lawan ti zel mai boxi a topa chun uchana bula chun ka pi hi kalte kai manin bongro lak pain ai zola check up turin ishwa yang ka ti a te chuan rong lak tura kan kal la le tura kan kal pa chun ka pi po chu kan hruaya kan han check up tira a shok cancer alo ni ti chu mo chu ani ta tu te ka pi cancer ti mo chu ni pe chun chung ko kan boya kan mang anga ai zo lama uchana u te me che pa ni omla chu enge mon zira zir chho tak om mang si lo a to pa pe chun a u zo pe chun mi pa so na pa ya kholama in puilama chun alo ho vele ta te chun uchana po pasal chun nei ta a ma se ka pi cancer en kol lo ngai chho ta boka chung ko han boi noi mai tun ma ngin sum le pai duang an lo nei tok box si lo
orin zole tela in sang an lo chang to si a ba kan fa te zirna wangin sum le pa yan lo ma mo tam ve to box si a ba ka tun main orin zole chunga in pui lama lo thawak big lo nen tun no chon orin zole po hian an ma ni chunga that chhuah lama hian chin lem tok chin limit chin hi lo nei ve ta box si a kai ma ni box chu kan che chhongai ve le ta a te chuan kapi kan sar en kol na tur tan chuan cheng si nga kan no pa chuan kan the chuak ve le ta zan khat chu zan kan mut na u chana ka pasal chuan he tianga kan poisa kan pek chuan atu renga mon tianga ngaya neyanga kan chunga thatum chuang si lo hian kan nei ringot ei hian tum palange ka chung te hian ati a e chu tiang zo ngai tu du reng su kan ngai tu te po hi a tha zong hian control a tha zong hian man ram turania chu tiang zo ngai tu ma ta che he tiangan laka that kan chua an chunga that kan chua na hian kan chung ko kan in puite kan no le kan pa an vai hian asiam thange nge ang ti hi kan be sei tlat tur ni jok do lom ni te chon kan tong trai pui reng boka kan tong trai na po a thon lawang pathian a cha ngai ang ti hi kan ring tlat tur ani kan ngai ven tur ani bok tin usana chu ka thela usana po chuan e khai kan kum in thlau viau ma sela ke a hi ne lo pui tling jok da ye ingai tu na po hi le khazir sang lo le khathiam lo jok mani la alo fing zok tai mai pathian in fin na pe cheni lalpa thi hi fin na ani ti hi bible a khana chuang kiau take a lekha zir san te hrian na chaw te experience tam tak nei te hausak te hi fin na ani ti hi muna tur om reng lo lalpa thi fin na tero chu bible a kan mu kiawa nang chuan lalpa i ti ra hi fin na in nangma hian alang chuak ta ni hi pathian mal som na i don hi kan chung ko point te hian ma kan son chho pui ta ni hi ka chung te khan an IIM che a adik tak chon ibula phe chon soi poi ka sei tu ngai lo ka kianga an soi dan che an tong dan zong che kha ei bula khan soi tai la khati hun lai khan ka ni nei tu te po kan thul le pha hian mai the sin mole ma se eng ma ha ka soi du lawa ma se kan chung ko min khai chuak tu le kan chung ko min khai dinga ke ngei po pathian tin lama te fin lama te min ti har chuak tur hian katana khonun alo ruat sa ilo ni reng zo kan hi tin ka pasal chuan kan mun na chuan minon ko a ngoi te khoi mo khatia in ko lampang khangai to lote pathian ne rom thu soi zo kang kan chung katan kan tong trai sakang kapitan po the to cho kan tong trai sakangai ti in tong trai chu ka rota te chuan kan pani chuan kan tong trai don ta kan tong trai zo ero chu a in sum thei tangang lo niange tukur zai kan rel vele ta ole khati song kha kan story ngai thlak thei chu lo ni vele ta e ole tun tuma chun kan story kharna na hey picture a kan huang hian aziakin lo chiaranga subscriber lama tangin an thomno te an second hand te fak sak tur advertisement ti sak tura ngen na ka dong tlat maya chuwangan hei hi ke in chiar ang khian three sister an ni a aziakin lo chiaranga in lo dor theu don nia athalak te po miron thona maro chu athalak kha a tukur tina man rualam pang deu sek te kha ani wang youtube lama enga mo har sanna lo ompal te ka hlau dewa community lama athala kha chu karon post jok don nia in lo dor theu don nia zawai chunga kalom em ema kun man nuam vek ole